music zirlai pathumna video ak lo lom na vek chewa athupia hian siki ka han te topa siki chunga kan hriat tur pai mozwal nia ka hriat te lo sei lenga kan zir ho le don ani kan sei tum kan sei ma in like le subscribe kha melo me sak ve ula ti ka kan sei le do tin a video link te po kha khoi emo khan min share sak ve le ula alo bom khopang ama sabera tan chuan siki anti fomea sikia asi note hi khoiber hinge ti kha zona om ve theinia keyboard kan en chuan note dum hi pahni pathum dina chawa pahni pathum dina chawa si note chu ano dum pahni jok ma chia anot var ani he ano dum pahni nia kami ma chia kha si note chu ni no dum pahni oma ama chia avar kha si note chu kami atang khan tayat kan penga si ki chu alo chok mai om zia chuan ano dum pahni ma chia kha si note ania dum pani ma chi si engawi si note chuan ni tani hemi atang hian tayat kan penga si ki chu alo chok mai apani na chuan ano dum ho ming hi kan sei don ani video masalama khan kan sei lowa anot war ho hi chuan ming pakhat chen nei theya amero chu ano dum ho hi chuan ming patni an nei thei jok ani a chho zo kan sial chuan anot thlen ma mi chia not mingring khan sharp kan telanga antinan he nia he sharp ania chutiam bak chuan achuk thlajong pon ania anot thlen ma mi chia not ring tho khan achuk zong in flat atel ve thunga he nia he b ania he b flat katiang khan anot ma mi chia mingring in ming anei ve tina ni chu om zia chu he nia chuan he c sharp d ania d sharp E nia F ania F sharp G sharp A sharp B C ania achuk zong chuan flat atel andi to kha C B flat A flat G flat F E flat D flat le C tem nia om zia chuan hemi hi C sharp le D flat ani ve ve a hei hi D sharp le E flat ani ve ve a hei hi F sharp le G flat ani ve ve a chuan hei hi G sharp le A flat ani ve ve a A sharp le B flat ani ve ve a kang ho kha ano dum ho ming chu an ni solfa ang chuan do re mi fa sol la ti do kan ti to kha ase ano dum ho an tel don hi chuan do di re ri mi fa fi so ji la li ti do ti ani ve thung don ani achuk zong ve thung chuan do ti ta la lo so ba fa mi ma re ra do tin achuk thla ve thungang solfa in Christian labu number zali le pali na kha entai la aki chu ziki nia ase siki han kan sui menga hei hi do mi so kan ti to kha a solfa tar to ber kan en chuan la mi di so ti kan hua hei hi di chu ani tani chuan la mi di so hei man tur ani ti ani chu atlar to ber kha play vek taila khatiang kha a black note man hun tur chu ani apathumna chuan transpose hi kalo senga ama sa akhan a hran pain video ka siam to lo sei le zoi ka duwa a then chon tu lawan te vewa amaro chu siki met ve thei to si kidang an zir le dona har sak deu amaro chu zai pui ve du to si tatan khan lo sei lan le sham ka duwa ama sa a no dum ming ang deu kha ania ase transpose a ve thung hi chuan number 9 pe a si hi 0 ania 0 ania a cholama hian plus atela chuan a chuklama hian minus atela omjia chuan e ki milo pero anti chuan 0 1 2 3 4 plus 4 kan pe khan e ki yani chu 0 ania plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 6 7 8 9 10 11 12 a cholama chuan plus oma chuan a chuklama ve thung chuan minus ani ve thunga 0 ania minus 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
chuan 12 tina hian C key azuk thlen le to wangin hi octave anti boka do atangin do ania acholama pokhan do atangin do ania achuklama hi octave anti transpose C keyboard than kata chuan a keyboard ta khan me turin om thina octave ne nian masa keyboard than kata ve thung jon function na han lu kwalanga ya tu keyboard azirin kan jong mai don nia apanga na tan chuan aki me dan tur ilo sei ka dua me dan tura hian adik ber ti kha chu om lowa amero chu hemi not panga hi do re mi fa so hi kan kut jung tang panga a me tura hisap ania om je chuan triad kan me don chuan kut veilam tan kut jung ten si kan me tanga kut jung line e kut jung puin g kut ding lam tan chuan kut jung puin c kut jung line e chuan kut jung te in g ka tiang khan me than kan zir don nia he tiang me hi kut jung pui kut jung lai le kut jung te hi man kan zir don nia kut jung tanga hian number an pe a chu kut jung pui hi number 1 ania kut jung pir hi 2 kut jung lai 3 kut jung u hi 4 ania kut jung te hi 5 ania om zia chuan C key kan me don chuan 135 yani chu kut veilam tan chuan 531 ania finger number azir khan chuan kut ding lam tan chuan 135 yani chu chuan hetiang lo deuh hlaka me dan danga om le chu octave ania octave chu do le do inkar khani me ya C key yani chuan C to C C to C hei me reng tur tin po ni chuang lawa amero chu tangkai hun om ve theya a feel jo na po tangkai theya chuan chuan kan thiam tel kan practice kan me than ve te po kha a tha hi lo me o alai hi so ania asolfa ang chuan do so do ania aku jung tanga hian ke man ka man chu finger number khangai to taila ka veilam tan chuan finger number 521 ka mangani ka veilam tan kut jung te kut jung pir le kut jung pui tina ani chu ka ding lam tan chuan ni china accord pa ngai me na ka man tho kha 135 thowin ka metani paruk na ta na ka sei du chu major chord le minor chord thinia C scale chunga hian major chord pathum ma oma chungta chu C hi major chord ania F hi major chord ania chuan G hi major chord ani poka tin minor hi pathum boka ania D minor ania chuan E minor ania A minor om poka chuan diminished chord hi om boka ni hi B diminished ani chuan major chord le minor chord tanglam na chu kan kut jung lai finger number 3 kan da na huna zir khania tian kan meta hi major chord kan tia amera chu ti minor tu chuan kan kut jung lai kha ti ni milak no chan ve in tian minor chord chu ani mai ni F po kan thawa major minor G po major minor a formula san pa oma kha ka chu video danga ne kina kan soyanga chuan a minor ho ve thunga chuan he minor chord ania D minor ania D major da tur chuan kan kut jung lai kha no chan vein son sangila F sharp a khan tu chuan alo D major don ani chu major ania minor minor ania major kan kut jung lai kan san don nia chuan ni china kan soeng deuh khan hi la do mi ania chuan hi minor ania major chu la di mi ani chu hi A major ania hi A minor chuan diminished chord hi engtia diminished chord ni nge lo sei ka dua minor chord siam tur chuan kan kut jung lai chiat chuk thak emo major chord siam tur chuan chho emo khak kan tia amera chu diminished chord ta chuan kan kut jung lai kut ding lam tan kan kut jung lai le kan kut jung te kha chuk thani hey B diminished kan tia B major chu hey hinia 135 chuan B minor a chuan hi nia amera chu B diminished chu hi C key a soi taila hi C key nia C minor siam tur chuan kan kut jung lai kan ti thla kut ding lam tan C diminished siam tur chuan kan kut jung te kha kan ti thla le thunga yan diminished chu ni Christian labu number somruk pasari nei kan en chuan ta hian diminished chord hi a hmanga asolfa hi an taila apakhatna hian do mi so chuk thla kan hmuwa do ri fi do hi kan hmule ni tu chu he do mi so chu nia chuan do ri fi do chu hi ni
chuan heta mi do so kan ania chuan heta hian fi do ri do kan hmu le a hemi tho hi kan hmang le don ne diminished tho hi hmang le a chuan ta hian d kan hmu a d chu aniama lut to a hi d kan tum don chuan khatianga tum tur kha ani accord kan hre to a hei c ni ti kan hria hei asang f ni ti kan hria hei g kan hria hniam hei minor kan hria chuan hei asang lai kan ti thin kha d minor ni ti kan hria alu hun tur chu do mi so om khan chuan c hi kan petanga chuan do fa la kan hmu chuan tian chuan a me dana hian hetia pathum triad ang chi ba chho diet diet hi thilom theinia amai ro chu hetianga me kher hi athena chu nangai lowa kuding lam tan han soila hi do mi so ania asanga chuan do fa la ni ti kan hria chuta chuan helai do ai khan hemi do wa man hian kuding lam tan kan kuzung lai le kan kuzung te kan son chho khan asang chu ni me ni hei si nia hei asang kan kut velam tan chuan kuzung pui le kuzung lai kan son chho ve thung khan hei asang ania chuan hemi ang chia hian kan chho vek chuan hei hniam chuan alai om zia chuan hei si ni ti kan hria hniam alu don chuan hei ni ti kan hria re kha hemi re ai hian hemi re hi kan hmangta hei hniam ania chuan minor a chuan minor ki panga ya chuan la do mi ania hemi mi ai hian hemi mi kan hmangta chuan aniama chuan so ti re tur kha re so ti in a inversion in kan play ta ni kut velam tan soi taila aniam lama ve thung chuan hei si ki ania aniam kan lu don chuan hetia so ti re avalu ai khan ti re so ang khan ru theini om zia chuan kuding lam tan hian kuzung pui le kuzung lai hi kan ti thlang chuan kut ve lam tan kuzung te le kuzung lai hi kan ti thlawe thungang hedi khan kan chuk thlanga chuan ni china asang atanga ahniam kan luang bok khan ahniam lama kan kal chuan hemi shape ang chia kan chuk thlak thok chuan asa kan lut te ya heta hian chuan hei ahniam ania hei si ki chu ani base lama hian athuma hian do so ti te thina lachan kata hi chuan hetia do ti la so tia chuk thlak hi thil in rem de omei nia amai ro chu baseline kalangai huna hian do ti ai khan do so ang hian chuk thla thinila a in rem jok chang aum fowa atam jok hil mai thei kuding lam tan chuan i re so kha pui lowa amai ro chu kut ve lam tan ro chuan a so ngei kan ba me kha a la jirin a in rem bi kani asang lai chu kan hria hetia si ki kan chho top khan kan kuzung thang pathum kuzung pui kuzung lai kuzung te kan chho top khan d minor chu ni meya chuan a minor lu alsam dewa chuan kan kuding lam tan soi le taila do mi so ania kuzung pui kuzung lai kuzung te ania minor a chuan kan hria la do mi ania hemi do le mi a hian hemi do le mi hi kan ringanga chuan hemi la chau hi kan sonanga ta ni chu kan kuzung te che kan chuan accord tlian pe thinela vocally in kala C F A G C F A G kan lut don nia hemi a hian vocally kan penga hemi a hian vocally kan play don nia number ka lo chiaranga chuan 4 zo a kan tananga C in chuan chuti chuan 4 zo a aki F a kan thlakanga 4 a vocally zo a minor a vocally zo a G a tu zo kan kal don nia aki tura chuan C F A minor G ti na ni chu
1 2 3 4 C 2 3 4 F 1 2 3 4 A minor 2 3 4 G 1 2 3 4 C awesome chi kan hmel ve thungang awesome chi chu kuzung lai le kuzung te kuting lam tan kan son chho kha ni C F A minor G kan lut dona C ania awesome chi chuan F ania chuan minor kan lut dona kan kuting lam chuan kan kuzung lai kha kan da let lenga tian amel chu kan kut ve lam tan chuan A C E hi kan hmet don nia chuan aniama chuan apanga in kan chuk thlanga 1 2 3 4 C 2 3 4 F 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4 G 2 3 4 C 1 2 3 4 asang 2 3 4 alai 1 2 3 4 aniam 2 3 4 hadiang khan ame dan tur chu ni music zir live video kan lo ngai thil thin ti ka shia kalom khop meya video masalama khan comment a khan zona toma chu kut dinglam le kut veilam tan hian engchin hi nge me tur ti kha milo zota chanan thiam har sang ranga ti dan tur bik khoi dan tur bik me dan tur bik aom san pa lo wang hian amai ro chu kan kut dinglam le kan kut veilam kha kan play lai khan in su boi lo sela chu a thaberin ka shia ka thil seite ka tong te po lo shiat fier lo pal kha thil om thei ania lo sei fia lo pal kha thil om thei ania chunga chuan engemaw zawna kan nei emaw feedback kan sei du hrim hrim comment lama khan zawna ani point lo zawt ula ka chan thei thei ka lo chang don nia chutiang chuan kan in pui ton zeranga ka channel ila subscribe lo ni chuan milo subscribe sak vela he tiang lampang content i lo ti chuajel ka tumanga karaoke video te po ti chuajel ka tum bokanga he video hi tha kan ti ni chuan like button khamilo me sak ve don nia like chop ni lo whatsapp status lama te po khan milo share sak thei chuan alom khopang